Vawiin hi July ni 26 2024 zirtawp ni zan a ni a. Hei Tuikawsawk Branch yma in kawng siam hna tlang a nei mek a, Tuisawt yma Hall ah tunah kan awm mek a ni. Kuang siam dan te leh Tuikawsawk Branch in yma ina kuang a sawngbawl dan te chumi chungchang thil eng eng emaw hian an zawt kual hlawm dawn a ni. Awle, tunah chuan Tigol South Branch yma ah hian hei Property Sub Committee tha tak mai a ding a, chutah chuan Chairman a ni a, a bula thu hi Khuar Laldinthara a ni a, Padina a ni a, hei Padin eh zawt nghal mawm mawm mai la, tuna Durata hmanga kuang kan han siam hetia design nei a kan han tih hi engtin kum atang vel khan nge kan lo eh tih tan kan lo siam tan. Hemi tuna kan hman ang chi Durata taka hi chu 2018 leh 19 chho atang khan 19 chho atang khan regular tak hian kan hmang chho tan a, atang chuan ah eng emaw lai khan han thlak leh mai dawn emaw tiin kan hotute khan an han rel deuh that that a amaherawh chu ih a hma kan lo hman thin ang bamboo mat ply ang te kha a material kha kan duh angin kan supply kan hmu hlei thei lova he phak vang khan hei hi kan han hmang tlang chho zel ta a ni a kan tisual lem loin ka hria a. Ih tun thleng hianin ih a mawi pawl ti mai ang a mawi ber te chu kan ti ngam lo ang a ih heng Aizawl khaw chhung angah pawh a zahpui awm lo pawl te pawh a ni a tin Veng dang atang te pawh khan kuang mi ruang chhuak angah te pawh khan nge hlawm sawina te pawh kha kan dawngin ka hria. Nia aw nia ha ha tu hma deuh khan ih kha taka kha ih a sample tura kan siam 2019 chho a kan siam a kha. Rawng te kha han kap a, ih hemi Duratap leh plyboard nena inpawlh khan khan rawng te khan han kap a, kan hotute pawh khan a nalh an ti viau a, helaiah pawh hman lo khan a awm reng a, chu chu kan kuang chat lak lai tak khan ruang chhuak tur kan nei takah khan ih khaw pakhatah hianin ruang chhuak in kan thawn chhuak ta a, chu chu a khua khan nalh an lo ti ve tha an lo ti ve khawp mai a, lehkha in lawm thusawi na te hial kan dawng ve a ni, khang kha kan ti fuh ve viau in kan inhria a ni khan aw. Hian hei zan rah het zat mai ahh hnatlang kuang kuang siam hnatlang a rawn tawk chhuak te an awm a. A property sub committee chairman i nihna ang pawh lawmthu an sawi duhna te i nei em? E te nei nei teh reng e, hei zanin hi kan thahnem khawp mai a, ih tlawmngaihna hi hetiang ah hianin a la chhe lo hle in ka hria a, ka beisei phak bak tak takin Zatlang zanin ah hian kan tawp chhuak ta, ka lawm tak zet a ni, mistiri pawh an tha a, tin a mistiri chiah lo a tul ang ang lo khawih ve thei te lo a hmun lo phiat fai tur ringawt te tirh kah tur ang hrim hrim a rawn volunteer ang chi te thlengin kan ko kim khawp mai a, zanin hi ka lawm tak zet a ni, kan hmatlang kan thawk chhuak hra a. Leh hun lo mi pek mai lawm lo ve aw. Aw ka lawm a ni aw. Aw tunah hian hei Usi Vanlalchhuanga Tuivasau Branch yma Treasurer ni lai mek kawmna an a nei zawi dawn a ni a. Pu Chhuang hei khuang pakhat hi siam nan hian engzah nge engzat bawr vel nge kan hman thin? A tlang a tlangpui chuanin ih hetia hlawhfa lo a tlawm ngaia kan han thawh chhuah hi chuanin ih Chiangsang li zanga a nia. Chiangsang ruk zanga hian a tlangpui thu chuan ah hlawhfa leh fah lo hi refreshment te lo ngai a, Chiangsang ruk zanga ang vel hian kan chhung khung thei a ni tih tlangpui a ni e. Chutiang chuan sawi ila a sual tampui lo zawk ah ka ngai deuh e. Refreshment te ei leh in te lo ngai a, tin a tlang te ah emaw hmanrua te leh emaw han inlam belh neuh neuh te lo ngai a. Tin, a hmanrua te hi lo tam lo to lampang zel, a tlawm lampang aiin to lampang zel lo pan a nih avangin a sang ruk zanga tih lah kan sawi sual lo zawk ang a. Kan khuang hi a mawi em em mai a, hei a chin hi khan la zawk a, hei a sih pawh hi a dangdai a ni. Veng. Thenkhat pawh hian mawi an ti thin em em a, a chhin hi hei a inthuah pathum inthuah chhawng a chhawng hi chhawng thum a awm a, tiang khawp hian design hian an bei thlap mai a, a mawiin a dangdai em em a, veng dang pawh hian nalh an ti thin khawp mai a, a hau tak pawh a hau tak reng bawk a ni. Tin, hei zaninah hian eh a tlang chhuak hi emi engzat bawr vel nge kan nih le? Aw, chumi hma kan sawi tel duh chu hei kan kuang chhin a hi ih a hma chuan a plan a han siam tur a ni aw te pawh kan han ti a, amaherawhchu kan sin leh kan senior mistiri ten tlawm ngaiin a thiam te thiam lo te ih zirtirin ti hian mawi tak maiin an han chhuah a, ih a mawi loh lai te pawh complaint te eng emaw a dik loh lai te pawh han siam remin tihian tunah chuan hei tlawm ngaia hnatlang han thawh chhuah pawn mawi tak maiin kan han siam thei tawh a lawmawm hle mai a, ih hemi kan kuang. Hi Mizoram angah chuan a zahpui awm lo pawl tak a ni tawh em aw te chu kan han ti a ni. Tin zan inah hian nitin a zawhna ang khan tuna zan inah hian mi 48 vel kan thawk chhuak a, amaherawh chu hei kan la kal belh zel a, mi 50 60 te chu kan tling chho zel mai turah chu kan han ngai deuh a ni e. Heng kan kuang te hi khawia pawisa siam nge a nih kan chhiat ni fan te hian Kum khat hi min daih a, Google South Branch yma in a kan khawn chhuah hemi section hrang hrang in kan khawn chhuah hian chhuah hian a daih em? Kuang siamna leh chhiat tawk te tlaivar zan a inseh so nen hian. Kan kuang siamna hi hlawhfa a hlawhfa han ti la, workshop ah te han siam tir a, man nei a han siam tir chuan kan chhiat ni fan hian min daih lo lampang hret zel chuan emarawh chu ih mi thahnem ngai hei mi 50 60 Hnatlan apiangin kan han thawk chhuak a, chuvang chuanin tunah chuan kan chhiatni fan kan khawn te hianin ih mithi kan punga kan tam viau te ni lem loh chuanin tun kum chu min daih ngei turah kan han ngai a, hman hmang chuang ngei tur hmang hmang chuang ngei tur pawn rilru te chu kan han siam a ni e. A tawp nan enge han sawi duh pawimawh zual deuh te i nei? Aw kan sawi duh pakhat chu hei zaninah hian Hnatlang thawk chhuak mi 50 dawn kan han kai thei a, tin mistiri kan veng chhunga mistiri thiam tak tak te anmah vawiin lamah te nilengin hna an thawk a, an buai em em a, chuti chung chuanin an hun leh tha leh an thiamna te sengin hmang turin zan inah hian an thawk chhuak pui a, an rawn thawk chhuak a, tin kan rawn sawi tel loh chinah khan kan la tel chiam ka hre lo a, saw lamah khanin an hmanrua khawl te. Ih an eizawnna atan an hman ngawih ngawih te pawh anmahni motor in anmahni sum sengin a rawn phur chho a, ah chung te chu an chungah pawh chuan lawmthu kan sawi nghal bawk ni sela a chhang a, tin a thiam ve lo ti ila a dawmpui tur hrim hrim a rawn kal te pawh mi tam tak kan awm a, tin a tawiawmtu tur patling kan val upa rual tam tak an awm bawk a, chutih rualah chuan hei nula ah thingpui leh a hmeh te lo sem turin an rawn kal bawk a. Tih a lawmawm hle mai, hnatlak hnatnanga thawk chhuak zawng zawng te chungah hian Tuikual Sub Branch chu hmingin lawmthu kan han sawi ni sela a tha ang e. Aw hei Pu Ar Lalremsanga a nia, Branch Executive Committee member a ni. Hei kan khuang siam hi a hau tak em em mai a, veng dang hian hetiang hi an siam ve i ni hria em, i hmu tawh em reng rengin? Siam ve chu an awm a, mahni a kan kalna ah khan khawi ve nge ka sawi thei mai ta lo a. Tah chuan kan siam ang design deuh hlek a siam ve hi chu an awm a, amaherawh chu kan siam dan nen hi chuan a inang lo hret deuh chu a ni. Khuang pakhat siam nan hian darkar engzat vel nge ngai ang i ri i beisei danin? Mistiri pakhat leh helper pakhat hianin siam ta sela darkar hnih leh chanve chhung vel chuanin hlaisa Duan sa vek hi chu an kilhpum zo mai ang. A chhan chu a hau tak em mai a, a chhawng neuh neuh a chhung tur ang kat tur vel te kha a tam ang reng bawk si a. A hau tak tak mai a. Mistiri na zawng hi chu an thiam lo ang tiraw? Thiam lo. Mistiri pawh a lo kal thar hi chu kan inzirtir phawt a ni. A siam dan hi maw? Zanin hian he lampang a Duratap a boat cut na lamah hian mi engzah bawr vel nge awm? Tunah hian mi paruk pariat vel kan awm ang a, zanin chu a cut lam hi kan ho deuh a hei. Tin a duan turah hian a bang engzah nge kan duan ang tih te a chhinah hian engzah nge kan reserve ang kan tih te, a chhuat atan engzah nge kan cut ang an tih te kha zanin chu kan ho deuh a hei. Hun engemaw chen kha. Kan thiante mistiri dang te khanin min han chhawk a, zanin chu hei Kapko ah an tla leh a, kan ho ve leh deuh a ni. He kai a lawm awm e, tam deuh kan siam tur a ngai la draw. Nia, hei zanin chu Panga maw paruk emaw chu kan siam zo hmanin kan beisei a, a kat lam pawh kan tang viau a, a khawl lian te pawh kan inchhawp a, a mimal tlawmngai leh mi thahnem ngai ten an khawl lian tha te an rawn thawh chhuah pui a, kan lawm khawp mai. Tia ani hi Tuikawn South Branch Ruaime hruaitu hlun a ni a, zaninah pawh hei kuang siam te mi rawn lo uap thei a lawmawm khawp mai. Hei Pakim zanin hei kan kuang siam hi tunlai kan kuang siam dan hi a dang deuh tawh a in hun lai te ang ai kha chuan. Enge in hmuh dan te leh in hun lai in siam dan te nen khan a in ang tawh si lo a, enge i hmuh dan te han sawi ve hrim hrim teh, han comment ve hrim hrim. A tha a a lawm awm ka tia, tin kan branch kan veng kuang siam hi Aizawl ah pawhin a nalh ber pawl hi niin ka hria maw, chu chu a lawm awm ka ti a. Hei a chin te pawh kan han double a heng ten a ti nalh em em a chei a veng tam tak hi chu a plain in a ni ta a ni keini hun lai hun tir lampang te kha chuanin hemi thingphek Feet 12 phek ang chi kha thingtlangah te kan chah a, thingduap lampang te te kan ti khanin chu chu kan kilh khawm ta, kan kilh pum ta. Kilh pum thlawp thlawp ang kha ni mai a. Mai e. Chuan a hnuah khan engtik kum nge ka chiang tawh lo a, ka tah khanin Mat plai te kha kan hmang ve leh ta kha kha chu a rel kha a hran pain a awm ta kan han siam phawt a chutah chuan mat plai kha kan kilh bet ta a khang te pawh kha hun eng emaw chen kan hmang a a tha kan tia khang te pawh kha tunah hei Durata kan han ti chho leh te hi a lawmawm ka ti kan hruaitute ruahmanna hi tha ka ti khawp mai. Awle awle kan lawm lutuk e. Aw kei pawh ka lawm e.